hen den lau pain me ka ni hey champhai kho wan lau kala ve ni hi awi garden akan du to na han lana sa khawp mai kala to hela hi kan soi tang khan awi garden an nia hei ti hian thlan lan sa khawp maya Hnahsin kut dai pon lo po sa dấu tang nu hậu tâyกันlà nó pa dấu tang pa hậu tây shooting song lai thì po ăn pe na sa ta hen thi lan lo siam le mek boka khi da hen nu ber dinga kal je la he amun po hi nuam khop maya security te hay security theo tak tak ten nia nu ber po cameraman an lo mang lok ani hay garden chu tian gan chu san chianga chu san dona he nga ten po san tam yan main road fa kan han po chho chia lai Hnahsin ku din pu sai na ni he lai le lam sai he lam hi zo tang lam sai da nia chuan he lai a hen kan chho le lok anga ka ro le hela hi phai phei restaurant ania chuan akal du ta tan chuan kala to chewo he tai kan phei je langa chu hei restaurant tu tho ania hei dor vel tur ania tu man la om lowa chuan hei hi ni mai so ta so na om phei zel boka chuan he teng ta hen phai phei restaurant khania chuan get chung tang hen an lu chiang khi lai hian phai phei restaurant a kan kal do na hei sang pui ya chuan chung vel an lu chia oi chuan ti hian eng lo vel in siam ti dan mo chuan zani na tang eng ti ga tang va thave ei ve me don mi on ni mi kan en page chi nga an chuk le to nga or tur ve kan ya kina chuan min la tam to na ni chuan le la ma hin kan le lok nga thing pui te ka so na in thei ve ka chuan dor an siam to boka traffic te pon strict khawp mai
thu huteng kho ni ta helai pheya hian tuna zanin atan po hian motor chak tak atlan an oi lawa